Chibai vek ule, kum 1956 ah khan Pathian mi hman tak pakhat chuan Isua Krista rawn kal mai dawn nia a sawina a awm a, amaherawhchu chu chu 1956 chu a liam leh daih tawh a, a thusawi kha dawt a ni, amah kha Pathian hnen atanga thudawng a ni lo ni tia beihna te pawh a awm a. Chu chu tunge kan tih chuan Ellen G. White a ni a, Ellen G. White hi amah hi chuan zawlnei a inti ngai lo a, zawlnei tih pawh duh lova amaherawhchu a thusawi ngaithlatute leh pawmtute a thuziak chhiartute chuan Pathian zawltu dik tak chu nia lo mawle tia thutlukna an siam avangin Pathian zawl nei tih tawngkama hi a rawn awm ta zawk mai a ni a, amah hi chuan a hun lai pawn Pathian zawl nei tia sawi hi a duh lem lo a ni. Chung zingah chuanin nichina ka rawn sawi tak 1956 a Isua Krista lo kal leh tur thu a sawi dawt nian sawi a kha khawi mi nge lak chhuah tih kha ka video hmasa chuan ka rawn sawi zawk tawh a mahse ka sawi dan kha famkim lova ngaihthlak sual theih te pawh a nih laiin a nih avangin khami point bik te kha Khawiah inziak nge ni tih kha kan en dawn a ni. Kan hmuh ang khianin ni hnuhnunga thil thleng te tih kan hmu a hi lehkhabu a ni a, amaherawh chu tian pdf in ka rawn tar lang a. Bung thumnaah hian a thupuiah hian chung thil te chu engtikah nge a lo thlen ang tih hi kan hmu a. Chumi bung thumnaah chuan thupui te a inthen leh teuh mai a. Hemi a thupui te inthen teuh a parukna Ellen White-i khan Krista lo kal leh hmuh hman a inring tihah hian khami bik a kha rawn awm a. Khalai bik te sawi kha chuan dawt a sawi nghal pang mai tih kha a lan dan a ni. Amah chu khalai te sawi lo khan hemi bung thumna tawp hi kan han chhiar ang a, a thui lova lo ngaithla la, i chhiar tan ang aw. Bung thumna kan en chuan chung thil te chu engtikah nge a lo thlen ang tih nia ka chhiar ang a, in lo ngaithla dawn nia. Zirtir ten Krista hnenah a lo kal leh hun tur an zawt a. Mathai bung 24 chang hnia Krista thusawi kan hmuh hi mipui tam tak hma a sawi a ni. Olive tlangah amah chauva awm fal a, Thut hmun a rem hnu chuan a hnenah Petera te, Johana te, Jakoba te leh Andria te an lo kal a, a hnenah, Chung chu engtikah nge a lo awm ang? I lo kal lehna leh khawvel tawpna chhinchhiahna chu eng nge ni ang? Min hrilh rawh, an ti a. Isuan a zirtirte zawhna chhannaah hian Jerusalem chhiatna leh a lo kal lehna ni ropui takte chu a hrangin a sawi lo va. Heng hun pawimawh tak pahniha thil thleng turte chu a sawi kawp nghal mai a ni. Hei chu kan hriatthiam vek a ring, Jerusalem chhiat dawna thil a sawi te leh khawvel hun tawp dawna lo thlen. Thil lo thleng a sawi kawp tih hi chu kan hriatthiam ka ring a, a zirtirte phak tawk chin kha a hre chiang hle a, nakina thil lo thleng turte chu a za vaiin hrilh nghal vek pawh ni se an hrethiam phak rih chuang lovang, anmahni a khawngaih vang zawkin heng buaina rapthlak tak tak pahnihte hi a sawi kawp ta mai zawk a, a thusawi awmzia chu anmahnia an zir chhuah ve tan a hnutchhiah ta a ni a rawn ti. Chu chu thupui pakhatna a ni a, thupui pahnihnaah chuan Krista lo kal leh hun tur chu hriat a ni lo tih hi ni. Adventist nia inchhal tam takte chuan Isua lo kal leh hun tur lo hrilh lawk an ching a ni a. Chung mite chuan Isua lo kal leh hun tur a ni leh thla leh kum ten lo bithliah ve ngawt thin a, mahse an la hrilh lawk dik ngai lo reng reng thung. Kan Lalpa lo kal hun tur chiah hi lei mihringte hriat phak bak thil a ni a, chhandamna ruah luah tu tur ro tih tur a niang. Rawngbawl saktu van tir koh te meuh pawhin an ni leh darkar chu an hre bik lo. Nimahsela chumi ni leh hun chu pa chauh lo chuan tumah vana van tir koh te pawhin fapa pawhin a hre lo a ni tih a ni si a ti a ni. Heng a thuziah te ngaihtuah chuanin Isua lo kal hun tur a ring tih kha chu a awihawm lo nia mah lem a inkal dawn a ni. A khi kan hriat ang khan Adventist nia inchhal tam tak te chuan Isua lo kal leh hun tur hi an lo hrilh lawk ve fo thin a, mahse chung mite chuan an sawi dik lo zel tih hi amah vek hian a rawn sawi a ni. Kan chhiar chhunzawm ang. Thlarau Thianghlim a bawhawk a lo thlen hun tur leh Krista lo kal leh hun tur chu a ni leh darkar hre tur kan ni lo. Engvang nge Pathian teh reng pawh hian min hriat tir ve mai loh le? A chhan chu min lo hrilh ta se, a tha lo zawngin kan hmang hlauh thei tlat a tin a ni. Kan mite zingah tam tak hi chuan Krista lo kal leh ni tur chu lo hre lawk ta ngat se chuan Pathian hna hian nasa takin hma a sawn loh phang a, chu ni ropui tak lo thleng tur mi an inpeih hman loh phah dawn bawk a ni. Chumi atan chuan mi an inpeih hman loh phah dawn a ni a ti. A ni leh darkar lo hriat chak viau mai chu keini tih tur a ni lo ve, a ti. Tun atanga kum khat, kum hnih, kum nga a lo kal ang tia tiin sawi ngai suh. U, chutih rual chuan a lo la kal lawk dawn hleinem mawle, tun atanga kum sawm emaw kum sawmhnih emaw pawh a lo kal lovang tih pawhin sawi hek su a rawn ti. A ni leh darkar chungchanga hi lo tih vak vak hi duh lem lo a ni. Pathian ni ropui lo thlen hun tur chu kan hnaih chho zel a, chhinchhiahna te pawh lo thleng famkim zel bawk. Nimahsela, Krista lo lan hun tur ni leh darkar erawh puang thei turin thuchah engmah kan dawng lo. Hemi hi chu Pathian fing takin kan la kata a thup tlat rih a. A chhan chu hetia hre lova kan awm hian engtik lai pawhin kan lo inring a, kan Lalpa Isua Krista van chhum zinga a lo kal leh hun atan kan lo inbuatsaih theih phah vang a ni. Mihring fapa lo kal leh hun tur ni leh darkar chu Pathian thuruk amah chauhin a a hriat a ni. Thupui pathumna kan kal leh ang, hun bituk hi kan thuchah ken a ni lo tih hi ni. Hei kan chian a ngai. Thil tih theihna leh ropuina nena Isua lo kal leh hmain kum chuti zat chu la awm ang tih pawlah kan tel ve lo. Mi thenkhat chuan Isua lo kal leh hun tur ni leh thla te an lo sawi lawk ve ngawt thin a. Chuan hun bituk chu a lo liam a, engmah thil thleng awm lo chung pawhin an thlarau huang tau tak mai chuan zilhna anka chu a pawm duh chuang lo va, ni leh thla dang an bituk tha leh zel tho thin. Nimahsela chutianga an bituk anga engmah thlen tak tak ngai lo vangin zawlnei deuh tih an hlawh phah ta thin a ni. Hei chu a chiang e. He khawvel chanchin hi khar a nih hmain kum ngai emaw kum sawm emaw a lo awm tih zawngin Pathian chuan tu hnenah mah thuchah a pe lo. Minung zinga tute mah hi a lo lan hun tur atana an lo inbuatsaihna tur ti khawt lai chhuan lam tur a siamsak ngai dawn lo va. Chhiahhlawh rinawm lovin ka pu chu a lo haw lawk dawn lo ve tia sawi ang kha tumah sawi tir a tum lo va. A chhan chu hetiang hian ni ropui lo thleng tur atan kan lo inbuatsaih theih nana remchanna leh hamthatna min pek te chu ho lam taka min ngaihtir thin a tin a ni, a ti. Lo kal hun tur kan hriat kha chuanin a la hla em mai tia kan inthlah dah kha hlawhawm a ni maw? A thupui dawt leh ah chuan hun bitukna chuan rinhlelhna min neihtir thei tih hi a hmang leh a. Kha tawi te te nia lo ngaithla zel ang aw. Hun bituk te chu bituk anga a lo thlen tak tak thin si lo vangin khawvel hian tun hma zawng ai khan Krista lo kal leh hnaih tawh zia hi awi har an ti tawh a. An hrilh lawk dan ang ni lovin thil a lo thleng leh si tih an hmuhin hun bituk thin tute chu an ngei em em thin. Hetianga bum an hlawh fo vang hian Pathian thu ngeina thil engkim tawpna chu a hnai tawh a ni tia sawi pawh hian rin loh phah hial ta a ni. Unaupa Daniels an hun a bithliah a, Lalpa chu tun atanga kum ngal chhung hian a lo kal dawn ni awma sawi thawm ka lo hria. Tunah hian Isua lo kal hun tur ni leh darkar bithliah ching nia miin min hriat zau loh hram ka beisei maw? Anmahni zingah pawh khan ka tiang a tih ching kha lo awm ve tho a ni. Chutiang chu sawi ngai reng reng loh tur a ni. Hetianga sawi hian eng thil tha mah thlen lova, chutiang avanga harhtharna chan chu tum lo bawk ila, kan tawngka chhuak tin rengah i fimkhur zawk ang u. A ni loh chuan a kal fawr ho ten phurna dik lo tak an chawk tho vang a, Lalpa thlarau chu a lung ni lo ta nge rawn ti. Isua Krista rawn kal a hnai tawh lutuk i piang thar ang u tia innawrh hi a duh miah lo a ni maw? A tha lo kha khan rah tha chhuah chuang lo a ti zawk a ni. Mite rilru ti zat sak a, rilru bul bal pawh pu thei miah lo khawpa an thinlung chawh thawh sak kan tum tur a ni lo. Kil tin maiah hian kan inven tha hle ngai niin ka hria. A chhan chu Setana hian a theih tawp a, thiam thil leh hmanrua te hman a, pawi a khawih theih ang ang khawih a tum a, a chhan tha mang awm si lova min ti phur hluai thei, phurna dik lova min ti phur thei reng reng chu hlauh hle tur a ni. A sawhkhawk chu a lo la thleng ngei dawn sia a ti a. Kohhranah hian mi tute emaw chuan boruak dangdai tak tak siamin fawk taka thil kalpui an tum fo dawn a, chung mite chuan Pathian hruai thil tih niin an insawi ang a, a hnen atang a thu engmah dawng miah si lovin hrilhlawkna lo thleng rih lo te chu a lo thlen hun tur ni leh thla leh kum ten lo sawi vel thin a. Hetiang an tih hian hmelma pa chu lawm hle a, an sawi anga thil a thlen ngai lo vang leh kawng dik lova mi an hruai thin avangin buaina leh rinhlelhna a lo awm ta thin, a ti. Kum sanga zawk e 44 hnu lam chu hun hrilh lawkna a awm tawh lo tih hi kan chhiar leng a. Jackson Camp meeting ah khan heng Kalfawng ho te chu buaina thlentu leh mite tichi aitu an nih thu leh thim hnuai awm an nih thu ka lo hrilh bawl tawh a. Eng ropui tak dawng ni a insawi kum sanga zawk e 44 October thla khan khawngaihna kawngkhar a ni dawn ni awmin a sawi a. Nimahsela kei chuan mipui hmaah ka chhal nghal hmiah mai a. Lalpa chuan kum sanga zawk e 44 tawng kha chuan hun bituk lam chi reng reng thuchah engmah A awm tawh loh thu min hmuh tir a ni tiin ka hrilh a ni. Kan tih tur chu inring reng chunga lo nghah chawk chawk mai hi nia, hrilh lawkna hun kharna kum 1944 atanga kan Lalpa lo kal leh inkar chhung thil lo thleng tur te lo thlen hun tur chu engmah kan lo puang lawk thei lo. Mite hian a hun bituk ang zawng chuan thuchah dang an dawng tawh dawn lova, hemi hnu kum 1942 atanga kum 1944 chhung hi chuan chiang taka hrilh lawkna hun chhui theih a awm tawh lo va ni. Chhui thui theih ber pawhin kum 1944 fa vang bak a thleng zawk tlat lo. Kum 1944 awmzia hi thirtute zingah hre lo kan awm mai thei a, amaherawh chu chu thupui dang a nih vangin kan sawi fiah hman dawn lo va. Chuvang chuanin 1944 kha engvangin nge Isua lo kal ni tur emaw an tihna chhan tih kha awmzia nei ni. Awle, kan chhiar chhunzawm zel ang a, hria kan chhiar chhunzawm zel ang. Ellen Ellen White-i khan Krista lo kal leh hmuh hman a inring hei tak hi tun tuma kan rawn sawi tak hi ni. Conference kan neih tuma palai lo kal te chu hmuh tir ka ni a. Conference kan neih tuma palai lo kal te chu hmuh tir ka ni a, Vantirhkoh chuan ti hian min hrilh a, a ti ve ta tlat mai a ni. He mite zinga thenkhat hi chu changpa chu an la ni ang a, thenkhat hi chuan hremna ber bu pasarih an tuar ve ang a, chutih laiin thenkhat hi chu Isua lo kal thlengin nungdamin an awm ang. A rual a lak chho atan tih danglam turin leiah hian an lo awm reng dawn a ni tiin a sawi tlat a ni. Hei tak mai hian rawn kuat chhuah thin kha a ni a, kan chhiar zel ang a. Tichuanin a hnua a sawi belh zelna chuan hun a tlem tawh em avangin taima tak leh thahnem ngai takin hna kan thawk tur a ni, kan fate pawh hian college an kai hman tawh kher lovang a rawn ti. Chu pawh chu dawt a sawi nia ngaihna kha a rawn awm phah ta a ni maw? Tun ang huna fa lo la hun cheu mai chu finthlak loh khawp mai. Hun a tlem tawh a ni hnunga lo awm lo thleng tur te chu kan hma lawkah hian a awm ta. Chumi a lo thleng hma chu naupang te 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 chu senghawi vek an ni ang tih te, he kan khawvel hun tawn mek khawvel chanchin tawpna hnai tawh tak leh tun hma la awm ngai reng reng lo buaina nasa tak kan tawh dawn mek lai hian tute tan pawh nupui pasal a insiam thar tawh loh a tha ber ang tih te khawvel tawp kha hnai tawh thu a rawn sawi a. Chu hun chu lo la thleng ngei dawn a, a hla tawh lo hle leh nghal a, kan zinga thenkhat hi chu leiah hian nungdamin kan lo la awm ang a, hrilhlawkna dik zia te pawh kan hmu dawn a ni. Van tirhkoh chungnung ber aw chu kan hria ang a, Pathian tawh tawk rawt ri, tlang leh phai leh tuifinriat atanga rawn khaw kum rum ri chu lei hmun kilkhawr bera awm te pawhin kan lo hre vek dawn a ni. Maw kan zinga thenkhat hi chu a rawn tih hi, hei pawh hi dawt a sawi nia an rawn sawi pakhat a ni bawk a. Fiahna hun chu kan hma lawkah hian a awm a, sual ngaihdama tlantu Krista felna puan chhuahnaah khan vantirhkoh pathumna chuan aw a lo chhuah tan tawh a ni a rawn ti a ni. A thupui dawt leh hian a chhanna tih khawtlai a nih chhan sawi fiahna a rawn ti leh ta chiah ta a ni. Lungngaihna zan thim chu a rei tawhin tawrhhlelh awm hle mahse Pathian khawngaihna avangin zing ni chhuak tur chu chelh khawtlai rih a la ni a, a chhan chu a chhan chu a rawn sawi ta. Ho tunah lo kal ta mai se chuan mi tam tak chu an lo la inring hman dawn si lova ti. Adventist te hian kum sangha zareh 44 a beidawnna ropui an tawn hnu khan an rinna chu vuan nghet zui tlat se, inpumkhat taka awmin Pathian kaihhruaina chu zui zel ni se Vantirhkoh pathumna thuchah chu dawngin thlarau thianghlim til thih theihna nen khawvel mite hnenah hian puang ni bawk se chuan Pathian chhandamna chu an hmu daih tawh tur a ni a, Lalpa chuan nasa takin a rawn puang a rawn pui ang a, a hna chu thawh zawh tawh niin Krista pawh a mite hnenah hnena an lawmman pe turin a lo kal daih tawh bawk ang. Hetianga Krista lo kal hun tih khawtlai hi Pathian duh dan reng Pathian duh dan reng chu a ni bik lo ve a ni bik lo va ni. An rin lo vang leh phun nawi leh hel an chin em bawk avangin hmasang Israel mite kha kum 40 zetin Kanaan ram an luh hun tur Ti khawtlai sak an lo ni tawh a, kha an sualna ang tho kha tunlai Israel mite pawh hi van Kanaan an luh hun tur a ti khawtlai sak ve leh a ni. Heng thil pahnihte hian Pathian chuan thutiam dik lo a a siam lo ve ve a, Pathian mi nia inchhal zinga rin lohna, khawvel thil ngainatna te, insaw thianghlim peih lohna te leh innghenghawkna awm thin te hian he khawvel sual leh lungngaihna khatah hian kum tam tak chhung chu min lo chelh tawh a ni. Krista Kohhran hian Lalpan thawk tura a hrilh hi thawk ni se chuan khawvel pumah hian Vaukhana thu puan chhuah a ni daih tawh tur a ni a, Lalpa Isua pawh thil tih theihna leh ropui nasa tak nen he leiah hian a lo kal tawh bawk ang a rawn ti. A rawn kal mai loh chhan kha a rawn awm a ni. Petera thawn hnih bung thum changkua nen hian a inmil khawp mai a, mi thenkhatin muang an ruat angin Lalpa chu thutiam kawngah muang lo ve, tuma boral duh lova mi zawng zawng lo sim duhin nangmahni lamah a dawh thei zawk a ni. Isua Krista rawn kal lak lohna chhan hi helaia a rawn sawiah chuanin keimahni lam kan inpeih lo a ni, min nghak a ni, a rawn bawl tu tura thlan ten rawn an la bawl tawk lo a ni te pawh kan ti thei ang chu. Awle kan chhiar zel ang a. Chuan a thupui dawt leh hian eng nge hman kan tih chuan Pathian thutiam te hi thu delhkilh awm awm a pek an ni hlawm tih a ni. Lalpa vantirhkoh ten mihring te hnenah thuchah an puan hian hun tlem te chauh awm tawhin an sawi tlangpui a. Ka hnena thu lo thleng te pawh hi chutiang tho chu a ni hlawm. He thuchah kan puan tan tirha kan rin ai daih khan hun hi a fan thui ta tih hi thu dik a ni. Kan beisei ang vut vutin min chhandamtu chu lo lang ta si lova, Lalpa thaw chu a dawt a duai tihna em ni? Hnai lo ve, Pathian thutiam leh vaukhana thu te hi thu delhkilh awm vek a pek an ni tih hi hriat reng tur a ni. Pathian mi ni, mi nia inchhal te hi Israel fate ang bawk khan an luhlul em em mai a. Chuvang chuan he khawvelah hian ka la awm deuh rih pawh a ngai mai thei. Nimahsela Krista Kohhran kan la awm deuh rih pawh a ngai mai thei. Nimahsela. Krista Kohhran te hi chuan amah Kristan a hmangaih zia chu hriaiin thil sual an ti nawn fo tur a ni lova, anmahni thil ti dik loah an seng mekah pawh hian Pathian chu an mawhpuh tur a ni bawk hek lo. Kan chhiar zel ang, thupui dawt lehah chuan enge awm kan tih chuan Krista chuan enge la nghah tih hi maw? Krista chuan a Kohhran ho zinga rawn inlan a chak tawh hle a, Krista nungchang ang chu a mite nunah famkim taka lan chhuah tir a nih hunah chutiang anga lan chhuah tirtute chu ama ta an nih ang ngeiin anmahni lam turin a la rawn kal ang a ti. Kristian tinte hian kan Lalpa Isua Krista lo kal lehna chu lo nghak ngawt ngawt tur ringawt lovin a lo kal a lo kal thuai theih nan hna kan thawk zawk tur a ni. Isua hming lamtute zawng zawng hian a hming ropui nan rah chhuah hlawm ni se chuan khawvel pumah hian rang takin chanchin tha chi chu tuh chhuah a ni ang a, rah sengna ni ropui tak atan chuan an hmin thuai ang a. Chung buh phal hlu tak tak te khawm tur chuan Krista pawh a lo kal tawh tur a ni a, khawvel. Hnena chanchin tha kan puan darh thuai thuai hian kan Lalpa lo kal leh hun tur chu kan ti hnai zel tihna a ni a. A lo kal leh hun chu awmhmun a lo nghak ngawt mai tur ringawt lovin Pathian ni ropui tak lo thleng tur chu kan ti hnai zawk tur a ni. Heng khawvel thil thleng hmuh hrehawm tak tak hi ti tawp turin kan kutah thil tih theihna a dah a, amah nena thawk duhna kan ti tawp vek thei ni rawn ti a ni. Isua Krista lo kal dawna thil thleng turte leh chanchin tha puan dang a nih tur thute kan hmu fo vang. Mahse, chu chu kan thawh ve tur a ni tlat mai ni. Rawngbawlna hi maw kan thawk anga amah min pui bawk anga Pathian dawhtheihna chuan tawp chin a nei ve tih hi tawp chin nei lova chuan hnam zawng zawng te chungchang thu hi dik tak leh fel takin a la vawng reng a. A khawngaihna chuan zai dawh takin sawmin an tan simna kawngka la hawng reng tho mahse a bituk zat a thlen hunah chuan a thinurna berhbu chu lei baw tawh ang. Pathian chuan hnamte awm dan hi a chhinchhiah vek a. Van lehkhabu an bawhchhiat an chhinchhiahna bu chu a chhah tial tial a, Sunday siak lova bawhchhetute chu hrem tur hrem tur an ni tih dan a siam hunah chuan an no chu a lo khat tawh ang. Pathian chuan hnam hrang hrangte chet dan hi ngun takin a tih thli thlai reng a, a hun bia kim tak tak hun bawhchhiatna in Pathian khawngaihna ramri kham a pelh hunah chuan a dawhtheihna chu a la tawp tawh ang. Van chhinchhiahna bu a an bawhchhiatna ziah luhte chuan a thlen zat a thlen zat tura Pathian bituk a tawng hunah chuan thinurna chu a lo thleng tawh dawn a ni. Pathian khawngaihna chuan dan bawhchhetute dawh rei tawk hle tho na chungin dawh theih chin tawk erawh a nei ve tho a. Chumi bituk chin chu a thlen hunah chuan khawngaihna chu a hnar vir anga rorelna hna a thawk ve tan tawh thung ang. Mihringte hian an lemchana leh an tawrna te hmanga Pathian phal chin bak an pelh hun an hla thleng dawn a. Chutih hunah chuan Jehova dawh theihna chuan chin tawk a nei ve tho a ni tih an la hria ang a. Jehova rorelna ni lo thlen hun tur chu tih khawtlai thei tawh miah lo a, hun bituk chu a awm ang tih a ni. Kawlek an chhiar vek chuanin a rei dawn a, chumi zuah chuan Krista chu hei bawhchhiatna chuan a thlen hun tur chin Lalpa ni ropui tak kan rilruah kan vawng reng tur a ni, hun a tawi tawh a ni tih te nen hnunga Pathian kohhran tih te hei a awm teuh mai a, kan thupui bikah kha kan pel thui dawn tawh a, kan hriat turah chuanin helaia Sangha 150 paruk thil thleng chungchang bikah kha chik taka kan chhiar chuan a hma kan sawi tawh ang khan Tirhkoh Paula pawn Isua Krista lo kal hunah chuan keini nungdang a lo nungdam a lo la awm te hian mithi tawh te hi kan lehkhalh dawn lo va, keini nungdam a awm te hian anmahni rualin vanah kan chho dawn a ni tiin keini keini tiin a sawi ve tho a ni kha video pakhatah khan ka rawn sawi tawh a. Mahse Tirhkoh Paul te chu an thi daih tawh. A chhan chu Isua Krista kha an dam lai lo kal ngei turin an beisei a, ama mit a la hmu ve ngei turin he kan mit hian te la ti a, a la sawi thlap thlap. A chhan chu thahnem a ngai a, khami atang zawn khan a sawi a ni. Chulaiah chuanin Ellen G. White pawh hian a thil hmuh hi Isua Krista chu kan kal thei reng tawh a ni, lo kal tur a inpeih tawh a ni tih kha a han hmuh khan, a han hriat khan te pawh niang chu, chu chuanin a thusawiнаah khan maw e a lo kal tep tawh a ni. Hei keini pawh hre thin anga Isua Krista hi a rawn kal tep tawh tih zawng kan han sawi tak tak mai hi chu thahnem kan ngai thin a, khatiang deuh khan a nei a, amaherawhchu chu sawi tuangin he thu hi kha kan chhiar tak ang khan leh a hnua sawi zel angah te pawh khan Isua Krista lo kal lawk lohna chhan thu tiang khan an han hmu chho va. Tin, kan hriat turah chuanin Ellen G. White chungchang hi kan sawi lawk ang a, Seventh Day Adventist a ngaithla tu i lo ni lo maithei a, mahse a thu dawn te, a thu puan chhuah te hi a indawt chho zel a ni. He laia mi chauh kha kan rin dawn chuanin Bible ang deuh tho nia thil dik lo tam tak a awm a ni. Seventh Day leh vawksa hi sawi zawm a ni nasa em em mai a, vawksa bik kan sawi ang a. Ellen G. White te hun lai pawhin vawksa te pawn la ei tho ni thenkhat chuan. Mahse, hengte hi kan ei loh tur a ni tia han hmuh chhoh khan bansan a lo ngai ta, bansanna thuchah a rawn puang a. Chutih lai erawh chuan, E, in rin em em pawh hianin tiang hi ti tho lawm timi rawn kawh hmuh ta se ni e, a ti tho mai tih hun lai a nei. Mahse, a indawt zelin a indawt zelin Pathian thu khan an zir chho an han hmu chho zel a, hma an sawn zel a, hma an sawn zel a. Hma nan awm danah kha tunan awm dan teh nana kan hman chuan a dik thei lo va. Chuvang chuan ani pawh Isua Krista lo kal hnaih zia han hmu tak tak a, a han Isua Krista rawn kal thei dawn a ni tih a han hriat tak tak khan thahnem ngaihna nen a ni a. Amaherawh chu a beisei anga thil a thlen tak loh khan engvangin nge Isua Krista chu rawn la kal loh, engvangin nge thih khawtlai a nih tih kha a chapter dawtah khan tikhan a awm zel a. Chung zawng zawng hrethiam tur chuan a bu pumpui ni hnuhnunga thil thleng te tih bu tawp hi kan chhiar a, kan zir chian a ngai a ni. Chuti ni lova a chapter uanna a bung khatna mi chauh kan lak chhuah a, e dawt a sawi e emaw a bung ngahna chauh kan sawi a, e ani hi a thusawi dik lo kan tih tawp chuan a bung thumna khan hetah a bung sawm pahnihna khan a lo sawi fiah leh a, entir nan entir nan chu bung khatna a sawi kha hetah bung sawm palina khan a chhanna lo awm ta thin a, khatiang deuh khan khang vel a nih vang khanin Pathian thu Bible pawh a ni tho a nia, chuvang chuanin e dawt a sawi chuti khati tia kan puh pawp dawn kha chuanin kha kha chu. A puh theih tho mai a ngaithla tu tan chuan. A chhan chu hetah a sawifiahna zel emaw, a hnua thu a dawn leh zel te, a hnua Pathian hnen atanga hriattirna dawn leh zel te, a puan chhuah leh tak a hrilhfiahna zel kan hriat tawh si loh kha chuan amaherawh erawh chu hetianga a thusawi te ti tawh mai tiang rawn bei a rawn ti hian a tlangpuiin khang zawng zawng hre vek lem lo. Tlang hnih khat emaw khawilai bung hnih bung thumna emaw khawilai chapter a a sawi chauh la chhuak hi kan ni tlangpui thin a, chuvang chuan tun atan pawh kha mi bik lai te kha a full deuh hlekin ka rawn chhiar a ni tih kha duh tawk phawt ang aw.